in khelina amamochu in elna boruak tha ania sapong chuan rivalry ani rivalry chu in elna ani maya government high school college le government farm college le volleyball kan in ela chu boruak chuan in na satakin volleyball choi kama thalai nuam ti cha kal khom boruak achok thu boka chu sports in a then theile a then me kania hetiang then thei tu MVA le MZP ta chunga lom thu ko soya in min sponsor tu D3 ta chunga lom thu ko soi bokani apan hina chuan hey Mizoram volleyball hian an mani pual dedicated volleyball stadium an nei lawa an nge thinan nei thei thei lawa ti chuan tun kar ani ka sei sole mo ka pelo ni lai ni ni tan pia kami tuma sarkar meeting poi mo chuan sport infrastructure kan than tu nai kan siam bel tu pami kan than singa indoor volleyball hall atela ni ni san na hian kan tua ani din hei ba ga hian tu thato ba hian kan omman kan beisei a Dawhkan no da hian multi-purpose indoor stadium lian thatak mai metal somli sei metal som dian awang chu sakzo me kan ya hon thia pe thuai tu mane chu po chu multi-purpose an ai sport thang thang in a man thei tur ania chung singa chuan volleyball po telani atom na ka na ka soi du chu sport lo lamani thalai kal khom kan ne hi che kan soyam mizo thalai te thi bel to lo te mu i dam rem te mu ka te du ni kan thina se mai dru he na mi a survive don chuan kan damangaya apanina chuan kan punamai kum tur chuan nge ti ngai fanei ngai chuan undai lo mai kharo le undai tu mai lo mai kharo he chawi me chiao ma mi pa ma nu pan ni padia ni fa padian nei chuan anu le pan thiuna a thak tu turan ne replacement chawan ni kan pung lo pathum tan le ngai chitia mani lo chuan mizo population hi shrinking population kan tiang chi kan re mai do ne tiang zer kan kal chuan chuang in government high school college in laite fa pathum tal kan nei the me ken bisi na kan nei ve the me ela mian pama ko kan hu phur lo ti ami taru ken wo me mizo kan kuna mai thalai si mai gen sai wa mai ko mai takin thi dan pa mai ni lo chuan lo thi bel to lo wang chu zanina I khel tu government from one college le government high school college le in du samna karan chewa atim thazo chapro se kalo me